tukin zinga hian kan nu na pathian in puan tok thelo chan hi ka hretain ka hria chu engdang ani lova kan da hlu thin lo wang ani kan ngai hlu thin lo wang ani kaini chuang kan thil te tu sang te kan han ti zo nu lama hian atha wang vengin emo atha vengin unaw du kei mani zona hian lalpa lam pangthili ti lo ai kan ti ve sha am thina kan da hlu turang hian kan da hlu tok lo wang hian kei mani nu hian lalpa hi aron hlu tak tak zo lo ani thilaron ti thei tak tak zo lo thina ni nima sela isua zirtir ve thung te ro chuan unaw tu bible kan enkhat engkim kal saninan zuyan ni chumale an buai pui ber ad khan an thanga unaw du an ngai ven ber ad khan lalpa kha an duwa an thil tam takti ad khan lalpa te kha unaw du zuyan thang rat me chu chutiang mi te nu na chuan lalpa kha alu lo thei lo ni chu unaw du trum khat po kha mi pui sanga shaya khan patling hlir po sanga ti ni a nima sila patling chau po ni lawa nu ho le no pangten en phei chon sing chung ani dona chung ho zong zong chu thalera la li suwa pani na nong kala ni chu male unaw du chung mi te nu na chon lalpa kha alu lo thei lawa an eile in tur da kha lalpa kha da tum lo thei lo ni chu ati pun sak lo thei lo ni chu hallelujah chang per pangale sanga pani te kha ati pung lo thei lo engwai kan te chuan anu na khan lalpa an da lu emalom chu tiang mi te nu chon lalpa hi achelo thei lo ni chu keni chu kan hun tam tak te unaw du lalpa ni lovin thil danga hian kan khorala kan nuam ti zong zong ta kan ena kan buai pui kan ngai thla chu nga chon atopa chon ti lo aya lalpa lam pang thili han thla top chu kan du lova kan ti ve shama chu tiang mi te nu chon lalpa hi achena tak tak thelo unaw du alu zo tak tak thelo thil re chu aman kan pek sanga piang hi kan lei chu hi thathin khovelam pang thil branded kan ti da po hi amana sanga a lei chu po tha atlo ngei bok chudiang che chon lalpa lampang thil te poi unaw du amman kan pek sanga khove lampang thilaya lalpa te po kan da poi motel tela kan da lu tel tel song kai ma ni a lu takle thil de thein aron chenge ngai do ni tikha tukin si hen kan shel du cheni chuwang chon lalpa hi lo da poi mo la lo ngai poi mo la thil tam tak i buai pui tam tak ai le inom sakna tam tak ai le i comfort zone thil tam tak ai khan lalpa hi lo thang la lo ngai poi mo la in no hen lalpa hi achna lo thei bi la wang ti ka shel du cheni lalpan mal som sero se